zirtop ni zing dar som vela chuan van tlang thanem tok tak chu police then khat te nen nula sul nu bok zong tur chuan anom khom hloma khuwa chu a thale nge a choi te nu fa chu lalpiang inen ham pathumin bu seng turin an chuaka an mu mang le toya thil riat le chu tianga boina namen lo tak lo om te chu makti takin an soi vel luama an ni changin mak an ti ani lova a hria a piang chuan mak an ti thewa toya mai lo chuan chumi nilai ni khowar don thlabar mang ang au thom hre po chu anom bok si lo a hreteu ber la lai pa putar pui la chuan jing lama chuan u ngau han ram rai hi chu ka hria chula chu mihring rol han ti rual chu ani si lova atia mi then khat te pe chuan chu nula chu ram hoi lam ma ani ange fiam thu ti tak hian an lo ti boka asul nu mu om bok si lo toyan a mu dana han soila in amma sa chuan thiang de rania a nu la in a lo la thi lo chiang mai si a makti lo rual po ani lo reng ani zondan tur chu an han soi hova tum chu an han in sem le diet hloma silai nen chem nen in ral ring sa in anti dan tur kong tin reng te chu an rot vela ral pui phiar takin an phiar maya an la chuak man lo ti chuan sai ranga tanga telephone lo thleng chu tlangwal kunga ra si chuan arong kenga tukin khowar lam dar thum vela khan maji sundar li ami ten sai rang sur thlanga nula tui thlum an chara aizal dam do in panin anon zon chove heta tu ma in tunge ani an hrelo a in cheina chu kor hnoi var fual pon fen dum ul le sil cho pola phiar akor zampar dum pol ti in chu an riat chuan toya nula mu nge chu ani an rina wangin le sairang police te po in ninge ya an rin bok awanga fia tura ron thon chau an ni awangin an zon tum chu an thu ta a toya po chuan ani mai chu ti in makti takin police ho rual chuan an phei ve ngala tlangwal ho po chu mizon muak tur le a chanchin rechakin angkal ve ta boka ruang alo thlen chuan doctor le da rok ten ang khoi dang lam ma in toya chuan ngun takin a han en vela ma se a mui te chu alo vung puam na sa to in a taksa engkim mai chu riat rual lo khopin alo cheto a in cheina ero chu danglam na a mulo a thil riat reng pakhat angonga khuwa wang chin chi a riat kha a han ena ma se a om na lai tur vel vun chu alongin apil chevek to boxi a ati ngai na hrelo chuan ani hi ani lo chuan midang hampu tur anom si lo ati taringot maya doctor exam turin angkal santa a tlailam alo ni chuan doctor report dan chu hetiang hian toya chuan alo hria a nula thiang lim kum som ni vel mi ani rin ani tuya che sual tlalum ani lova ashoka re lum ani zo liam dang na sai ma thi na khop a omlo a thi na are lo bera ni thum vel ani to ti chiang taka hriat ani ti in chuti ani chuan anula mu kha chu ani thei si lova ani lo le chu nu thlarau chu emni ta zo pitam tak chuan fiam thu ti takin he nu thlarau hi ani nge yang an ti nge toya po chuan ring mi lo chungin thlarang an ti hi ani mei thayem tak take moni don chu le o thla kha tianga pom le khoi thaya a om rim chuan thla po ni se voi khat chu ka mu le ang
atiril rurana angai tu na chuan alut fu ngang ani ange chu mi zana amumang po chu anula mu khan o toya min chan ta che chan ka ngai ni tia lo ko lom lom hian amua a han har chuan chuan mak ati ema in rin ni bazar kalwang lai ani a choi po chu bazar kal turin ain siama a u chuan ke chu karam bak don i thlena heng hi lo suang che vai vatlan lui pui mong lama khuan ka zu chang te ang a han ti a choi chuan inula tharau kha i laulom ni aman le mai tur che nia fiam tu hian a han ti a toya chuan ka mu le vai chuan athi ta ling karon hon to don nia mei chia kara han tharau le to te chu atia aramwa ipte chu a ka chafun le mai zuk tur i lo vel te chu athuna asilai chu apua achuak ta a aril ruwa mumanga po min chan ro tinalom lom inga nge ka han chan chu lawang ni ti chungin luipui lam chu apan ta a khuwa alo tlai le ti chuan choi chu mang angril ru takin than chunga teina chuan azan re ei kham chu akala chunga chuan engei du choi i u in akap thlaim alo ti a choi chuan khai alo la ho hleinem chu chu sin karon hril don che amak chen chen e mai a han ti a chunga chuan fiam thu deuh hian azol nu amule tapeka niang e atia choi chuan chu chu sin ka hlau ni a mu thei hrep mai si a engemote ati tamai ani ang ti ka hlau dewa ti in a han nuya ral ka pi chuan thula ni chu ti pa in pang khor chu a han pe a kha ei photte a han ti a khai ani le ka lome tia pan khor a han mom pa chuan ka u zet hi chu ngai that lo deuh po hian athil tum to chu han soi se sak ngam ani si lova enga min ngai hek lo ka thina tirim riau mangang hian mi siam le thina ti in ngai na po a hremang lova zuzon takania ka du mai ni a han ti zuya chunga chuan han ngai chang dewila lo ho ta lo fo ani chuan kan langai tuang chu male enge mi param wak te chu ti takai ngai to du ni alo ho mayang tlai po ala tlai chelova kan zulam chuan athina rim jok turasin sate aka panga aron boy pui te po ani mai thei alo hong ve mayang chu an ti takna a ani po chu angai athachi lova khuwa chu alo tlai tial tiala luipui ruam lam pangthlir chuan choi chu ril rumang ang tak chungin tukvera adaka anule apa in biak vel na le an tong thom te po chu shelo khopin angai to a chuan aril ru chu akal dinga inkhom dar te chu aribal bal hloma nidanga inkhom te adam phot chuan angai poimo theite lul thin nen chu mi zan chuan inkhom zai po arel lova anu in khom don lom ni tia han zo po chuan ka u lo ho ma chu ati san maya anu ero chuan alo ho mayang chu eng em vati su aniram wak te chu dan alom ti in khom tur chuan a chua san ta in khom chan velai om vela chuan chunga le dara an lo luta choi chuan a u lo la ho lo fo ti a han hril chuan an ngai a thalo tlang hle a ma se in khom ban thleng chuan an han nga puya in khom ban po a alalan tak lo fo awang chuan chunga te thian dun chu ngai tha thei bik hek lo angai tu tur chuan an han chuak ta a thiawa an soma silai nen kol phek hon war eng tok tak nen an chuak ta a an thian pa ber ani awang chuan mual phau thlaka van tlang han pun chu an du lova choi po chuan kalve atuma ma se an oi sak lova luipui dung chu an zo thui tok le to a vai vatlan an chan thin la ber po chu an juk thleng ta a
an han aw thina engma thoman hrelo chuta tanga koi thum emo chu an han kal chuk le a asul nu ompo an mu chuang lo an ngai chu a thalo tlang kher mai dara chuan silai han ka pila a han tia chunga chuan kap love in lama mi te reu reu khan an lo hrianga athi ta emo an ti hlomange atia ma chu a hruaya an kal le ta thui lo te a chuan lungpher chunga hian kasul nu ron chui ro u ka mu e asul nu ni om tun hi ni tlak velani toya ti hian a in ziak kwawa chumi an mu chuan an lungmuang ta dewa hei hi ni tlak vela a ziak ani chuan thui vak akal don lo hi ti in an han aw vak vaka ma se the me ang wang wang ani asul nu ni om chu an han chuya zan thila chuan chuti maya han hriat lei thei ni hek lo luidung chu an zo le tangot ngota a khat tokin an aw reng boka angai na chu an hrelo hle a asul nu mu bok si lo luidung han zo vak mai la chu a fel chuan an hresi lova an thian pa a chan chin engma soi tu hrelovin in lama han ho san mai la chu thil ti chia an ruat bok hek lo eng po ni sela luidung chu thei chin chin khowar ma chu zo an tum ta phota choi chu amang ang em em maya thoma han ngai thlachin engma thom reng reng om si lo khowar lan chu angak lel em ema anu le pa po chu an mu tha thei bi khek lo than chunga te chan chin tal hriat ma a van tlang ti boi chu an hre bok si chu mi zan chuan utmu an tu lo ani bere zing khua alo war chuan an chan chin chu zep lei thei ani talova tlangwal ho chu anin pungkhom ta a walupa zalira hovin eitur engkim thlamuan na tok nen zanria atur po a riak thei ngal mai turin tuk thuan ei khama chuan an thok chuak ta a zana ni wangin sul nu an mu thei mai lo alo ni a chunga te thian za ho chuan khuwa a han war meu chuan ol takin thui fe an chui thei ta a kham kar oi tak kalngam omang lo na te hian sul nu chu an mu zela dara chuan kai hei khuwa wang nu la rim kong ang so te mai saphukwa te hian kanin chui lut lomang ka ti tifiam thu chung hian a han nui kar kara nakin dewa chuan a chol na ni om tak thingbula hian vai lo zial bung pai te chu an mu a chang chuan a nu te chu a let zong hian a han kal le ngat ngat thina relo te a chuan ser luin tlong a finna an lo thleng ta a chuta chuan lungchunga hian min ngai tu su pathian ni dar sari vel toya ti hian alo ziak le a akal na zel om lam hoi chuan thalin ako tira thal chuan tlong dung lam ako awangin kal thla kha meizuk siam pa a rei ek kaya chol tur chuan an chukta a rei ek kaya anom lai chuan zalira le a thian te chuan rei ek kai chu an lo tla thla ve a than chunga chuan thilom dan zong zong chu a hrila zingdar sari vela serlui chua om chuan engkong zong ma in thui alakal mana arin lo thu zalira chuan an ei tur ken te chu a phora than chunga te thian za ho chuan cho te chu an han eya anin pei fel chuan zingdar ko vel ani a cho an ei kham chuan luimong lam pan chuan angkal le ta a anunga local te muatan angkal na lampang chu thalin an hangko tira dar som pakhat vela chuan zalira chuan lungpui chunga x inziak hi a han mu a han ding chata
angai na a hremang lo hle a chin chia na dang a omemo ti in a vel te chu an han zong le ngiela ma se an musi lo luimong lam bok chu an zo le tangota thuyan lakal lo ti chuan thlang dewa silai ri an han hria a man mo takin chu lam chu an panta a lungbang sang tak tak kal har sa tak mai hlir hi alo ni a har sa ti fe chuan angkal zela koi an han chuat chuan thlang fe a lungbang sang tak mai kal har sa le zual oma hian toya chu ama a nulakal tai tai nen chuan dar chuan a han muta a thian te chu a han ko mu a an han en chuan lungbang chung zol rem china toyan nula a han hlan chho dor chu an han mu a an han aw ra ya toya chu alo le hoya a kut chuan a huya chu nula chu thut pui ta hian an mu a kal chu a har sa da wang chuan an omna hmun thleng tur chuan minute som panga don lai a du a dara chu a thleng ma sabera a han mu chuan toya chu lungpui ngeng hian dai hlema a thu a om ngeng chuan nula chu mai mi chingin a beya dara chuan e khai I mutange nge mo ti in a han pana toya chuan mutange nge thuro a chaw e ma mu hil ro se ti in nula dara chuan a han vuana a sam chu a zut mam saka a chan chin chu a soi du lo soinon le thau thau tur nakina hlim takin kan la soidon nia kham hnoya ero khu chuan ram huai ani lo po in phung tia zet putar le ngal ka kap thla chu ero chu zu en te u a han ti a anei tur ken te chu an han phora toya chuan nula chu a han kai hara a han menga a velami te chu a han ena zoite chuan toya hne na chuan I thian te an ni mo a han ti a ei turan hlui te chu ei a han tum na a ma se a ei theilo a mel chu a dang lep maya an en reng reng hian lau mel ala puhlia hlia a thlir tu te chuan ang khongai em em theuh maya